ni tin Isua Nen ngai thatu zong te chi bai vek ule tukina chuan chhungkotina mi poimo em chhungko Chhehchhawl te ta na fui na thu kan ngai thla ho don ani bolhlo pai motor dar ri te gas bur in khak ri rung ri te Sunday tuka bu fai tham khon te washing machine khat thur mai te fridge ruak riau te hian inunan omze thui tak anei chuan chhungko ta na mi poimo le rin tlak chhungko Chhehchhawl ini ti na chhungko ta na mi poimo ini kha ilo in hmuniam ngotange irong bol I hlen na kong khat ani ti in ilo in hnem thin don nia pathian ring tlat tu mi ming tha Josepha po kha nang anga chhungko Chhehchhawl achul na apianga antir koi ve thau ani mel kan Mizo society a hian heng chhungko Chhehchhawl kan ti mai te hian zale ngai hlut an hlo lo riau hian kalai atinatlat thin kan musit zok ni mai te hian a hriat hi chu Christian thalai te chuan kan ti lo top turani hlasiam tu in Krista nang tel lo chuan chhungkwa hlim thei lo alo ti ang deuh hian chhungko Chhehchhawl nang tel lo chuan chhungkwa hlim thei lo ti na chang kan hria thuna heng chhungko ta na mi poimo te hian ngai hlut an lo hlo zwal nge yang ina tho chunga in chung sekrek lo khoi ngar tu ina tho hlana I ei tur lo siama I in bwal na tui tur lo lum tu I ashar izai pol dona wanga in khom kalma ingai chang po a I ai o athleng lo sil mai tu khan za le dwa ta phu via vasin ei zong tu ani ve lo wang maya thil tha le tui adon lo bi khi ka ngai dan ani bo lo an nia wang chawa thim don thlenga na thok thei kan nitla talom an poimo via vasin nu fel tak higher school zirtir tu chuan in pai na nge tho ti zo na adonga no pangle in chunga enkol ti in achang thek mai ani chu le khathiam le na chanei mi ngai san ani sa shima azo na chan dan hian apasal thiam na le na chanei ve lo kha atiza omin achoi moi dai an chhungko Chhehchhawl kha credit ape a respect zia ati lana wangin ama ain choi moi tel dai bokasin ngai thatu du tak sum I thok chuak ve lo ani mai theye lo in ngai niam lo la khatia that taka chhungko Chhehchhawl na I lo tho awanga I chung ten e zong thei chau ani ve thawania Christian chalai ini a I chung ten tir tlaka an ngai lo che ani chuan I lo in enlet ve det donya ngai thatu zong te vo in nuang takalal pa nen hun mang turin du sakna ka hlan ve ka cheu